chutia hunan mandun lai chuan shi heng anu chuan arun ko ta vak vaka anwa chwa chuan anu chuan shi heng tinge in hluya khan iron kal le to lawa khonge kingju hi atina che emni alo ti lwama ma se ani chuan ka tha nangma hi tu na chang chuan in hluya khani cheng tuang alo ti ya kingju le miao te chunga ithil ti kha ka shevek alom ngai dam the ni lawang chuan lowa chengang che ati a anula chu in la khongai thlak der velin achapa anom puinu chuan api chu lo chen ve in kingju khana lom boina siam thin alo ti dek deka ma se shi heng chuan a hming khalam su he hmuna nai thok du ni chuan ika kha che pangche alo ti vata a hlau hle a anu chu shwai tur chuan a ti ngala akal san ta bok akal nu chuan anu chuan yan ran puina kha kamamo don tlat mai ti in a chhuaka yan ran nen chuan in mu in a hne na chuan shi hengan kingju lam a hoi thu le a zu na wai tak thu te le in chen po an tum to lo thu te chu a shila chu mai ba ka ama chu in changa an chwa tir ni ti in a puina chu alo nge na ani la chuan shi heng nei adu awang chuan a pui tur thu chu alo shila shi heng nu la chuan ini nei huna ro pui takalom ka chak to anya he kingju hi no chwa watanga ya ni ti in soya yan ran chuan ani chuan shi heng ril ru kalak pen le nge ya ngai do na ni hi ati chuan engtin ti in lo zot wata yan ran chuan a plan te chu a shil ru vela kingju chu khuma chuan lo thu a le khabu hi alo chher mek shi heng ron lu chuan phone call dongin atu ka industrial reception om tur sonani thule anupui alo shwai lo tur thu chu an ron zota ani chuan a shwai tur thu chu alo shila call chu da in kingju hne na chuan chu thil chu a shil ve a ani la chuan kakal don lo alo ti ve tlata abula khuma chuan zuk thu thla in kingju chu alo tol wata shi heng chuan naktu ka karwalin industrial reception a chuan ikalang ti katiama che chuan mi zong zongin nang hi wow family mo om chuni ni ti an shevek bokang ati chuan kingju po chuan chutia a chunga a thathut le a thil soite wang chuan anem man che pa ma se in ngai to harin a hne na chuan ama a ka chungai thil ti te kha the ngil re re su khatiang I chong kama wang khan kanem don reng lawanya ati a shi heng chuan mu photiang ti in lai chu ofin an mu ta ngala atu ka chuan an party na chuan kingju le miao te po chu an kal ta nge a korwar moi ta kha hian ma se a kor hak chu yan ran nen chuan alo in angtlat mai yan ran chu ron kalin una nu du tak he korte hi chu atawa sin ilei phalo ti ka shalom hetia alem ron hak hi izak mi anange ati a miao chuan alem ani lo thu le apa in anu le sakani thu chu alo soiwata chu ba ka anu hian ain me dai sok alo ti a yan ran chu athin rim le a ma se an ma ni chu an khum le sha ma midang ho po chuan an lo chan ve vek ringot kingju ning chuan abe ka changa bak che phorin akor chu asiam danglam ta ringota ahma ai moin arun chwaka midang po chuan engtin nge ati theizok hun rei lo te ya le ngal an lo ti ve a yan ran po a chong hle kingju churon chong chhuak ve in yan ran chu a han an khum ve sak saka ma se rei lo te nuwa shi heng nu churun langin mi zong zong ma a chuan yan ran zok chu an mau nu du tak zo ka ni thu chu arun soya shi heng po run thleng ve in kingju chhuak tur nen chuan anin to ka limhmel takin enge ikor chu an analiti em keima thlan nga ta ni kha ti ina zota ma se tinge ahma wa ang talo ve ati zomzat kingju chuan ibiang no du tak so wa zo la tinya ti in akera sakpa chuan a chhuak da ya yan ran chuan chai ti em alo ti wata ma se shi hengi ro chuan akor hak chu mu in engwangi nge kha kor kha I hak ti in a hau ta nge a yan ran po ain thla shung ve deu shi heng chuan ama in min pui ti ka sia kalome ka ti to a engdang ngei la du ati a ani chuan poisa ka du lo nangma hi lom ka du chu alo ti ve a
vakwa ma se shi heng chuan du tok tur lo ti in mi zong zong ma chuan va phein zunau dom pa chuan an lo kalawanga alom zia te asoya an thil ti tur po an tran thwai tur thu in a shila yan ran la chuan rahman na thalo tak lo nei le to in an pen drive chu adangin alo thlak dai hi alo ni shi heng chuan a secretary ne na chuan kanin pe tu em ati a ani chuan anin pe thu in alo chang ve vat stage a chuan an encore chuan hua family mau nu hua queen ju ilo lo mang u ati a stage a chuan queen ju chu a han chawa a thil tur chu present anga in tuamin an ron pe a remote lo ni in shi hengava en chuan alo nui sanga a han meta an ma a big screen a chuan hua family an lo chau chwa dan te shi heng chuan a han soya ma se thok le khata video churon dang thutin yan ran te ne na ama a anin ho na kharon langin yan ranin a right heilo ti a soi lai te kha alo in play tamaya makan ti hlom kher mai mi te chu an lo phun sap sapa queen ju chuan shi hengan ama ti mal phona ti ani ring dewin ma se yan ran churon chong chhuak vak vakin ama chu thuruk mi zong zong ma a phora ron pu in a chap vela apa po churon in rolin kutla ka tum chu shi heng chuan ron dangin du tok tur chuan alo ti a chotya arun puita ka chuan queen ju chuan shi heng ti ni lowin yan ran ti nge ni ti chu a ring ta a shi heng chuan he thil hi ka chui chiangang tu ti nge ti hi a ti a yan ran la lom lo chu ala phun char chara ma se queen ju po chu ngoi mai to bik lo chuan aron chong chhuak ve a annu pa in kara a in rol ti tele a fanu osoi sa ti te chu arun soya shi heng nu chu aron in rol chuan ama po chu atunu ti du da chin tu ni in mi zong zong ma a chuan a puan le ta veka mi te po chuan miao miao om da na chang chuan thu di ka ni an ring ta hloma yan ran chuan ka zo om na iti che veka ni thilo lo ila a tha zo kang ati chuan kung ju chuan lo ui lo na samai hey dokan kiltam taka oma khoe mo bera hian taula shem hunai kal mai dona lom alo ti ham hama yan ran chuan I duang chuan ka tiange hetiang khop hian unaw nu min lo hwati rin ngai na po hi ka shelo an ti der vela shi heng nu chuan ron dana tumna in kyun ju chuan lo chel vatin engki ma in ro tum su alo ti a anula chuan thla turin le he hwa family party a hian mithi anom ka du hleinem alo ti ve takna in kyun ju chuan lo dang tlata yan ran muang chang lutuk chu ama chuan alo chu wa chelin dokana chuan awa to tir tange nge a achal thi chu a han khoya ni kho shelo chuan om zui ta bok ma se athi sen chu alem le ka lo ni a khatia a in so ma khan miao miao ne na changin sauce chu akuta lo ta tin dokan po so lowin akut kha alo so tir zok hi alo ni a lemchang to lo tur chuan a shila arun chu chuak chu a zak hle shi heng nu chuan an bula dam doi bom chu le kangin hei enge ati a yan ran pa chuan depression dam doi ani kha yan ran hian achunga thil thleng wang te khan eile mut a mu changai lawa alo ti a an lem chang pe lu tuk chu kwing ju ning chuan ani chuan yan ran le shi heng te hi in nei se ni mai lom alo ti ve a shi heng chuan anei lo tur thu lo changin kwing ju chu du tok tur rin a shila anula chuan he mi zak theilo kwing ju wang hian kan chung kwa kan ming chia a lo mu dun lo ni ulang chuan he naw hi apiang lowanga inin nei po hi angai lo top tur ati chuan mi pui lo kal ho chuan makan lo ti hle a kwing ju chu an lo soi se le ve vak vaka kwing ju chuan shi heng ne na chuan in chenang hetiang hian ke ka om to a ka fanu le zel hi chu a om ka phal lo ani ati a shi heng po chuan a soi se ka wang chuan ole alo ti a meu meu po chuan anu ka thlop tla che ania imoin email chabera du to tam taki nei nge nge yang alo ti ve a mi puisi nga changa thil lo soi ve sek tu chu anin ema wang chuan waka nain dokan khu na te chu awati chhia a an mani po chu ngoi makru ti in awa be nga ti chuan meu meu lampan le in shi heng ne na chuan arang lamin in chen na chu kan ti fel tur ani ti in thin rim tak chuan an chuak ngal da ya
miao miao chuan a khawl bawm keng chuan anu kawr thar anin then nia a hak tur lei sak tum chuan a kal meka ma se van duai thlak takin motor chuan a su hlau mai Quingju run thlingin a hlau thawng hle a hospital a kalpui vatin ama po chu ni kho shelawin om hiala chuti lain yan ran po chu kongkabula mi nga nei ni om tak hian alo dinga shi hengkar po run thlengin awa hmuak wata a hnena chuan a unaw nu ala thlen lo thu chu alo shil zot zota ani chuan a run thang mek aniang alo ti a ma se a kol ta thawa a kol thoma chuan Quingju chu ron harin a har vele chuan a phone po ngai sak lovin a fanu chu a ngai ven ngala nurse chuan a that thu le ni reilo te nuwa hospital atangpon an chhuat thei tur thu chu a shil ngal zat chutia Quingju in call ala theilo chu anni po chuan makan lo ti man hle a call nan le in Quingju chuan min chen chu an lo chak hle ni hi ti in ala a ma se miao miao ron har ta ka chuan off lo chuan ada topa shi heng chuan an chunga sha ta chang chuan damdo ina an omani ti chu a she theya a secretary ne na chuan hospital lama kan kalangai ti in an chhuak nga la Quingju chuan miao miao chu angai to hle a ponna akal chu shi heng ron kal nen chuan anin tok chora a han mu chu shi heng chuan engma a soi ma chuan Quingju chuan lungai du su in cheni man mu veu ti ka shalom ma se tu na chuan a ai thil poi mo om ti in a kal san da ya a secretary chuan tinge an ma ni ingai to ani ti hi shil mai lo alo ti a shi hengin en chuan a soi chu a in chhir rum ruma miao miao chuan an pia chang chuan an om dan chu lo mu in apa hian arukin min lo ngai to rengani hi ti in avapana apa ti in avakawa shi heng chuan miao miao chu boite icha em ingi thleng ti in lo zota motorin a chil thu le ma se tu na chuan nurse ten ka thato lu tu kan ti a ti in a changa room lampan chuan an kala chutia an lawin ngai ven lai chu Quingju po chuan ei tur ne na ron le chuan a hmu a chutia shi heng room a hmu chu a hlim mel re makin atum bura lu zui ngalin keini lo ngai to tur dang inga em kha inge hetai ti ati a ani chuan engwangin nge miao miao hian accident to ka ni ti min shil lo ati chuan Quingju chuan nangte chuan in chen chei ngai to ni lom ni chutiang shil na chan tur che ka nei lo alo ti maka shi heng chuan a kut chu wa chalin min ngai dam ro a ma ka thil lo ti te wang khan ati a ma se Quingju chuan kalbo ro alo ti a ma se miao miao chuan anu le apa hi kum khwa a hlim turin ka du alom alo ti a chute anom dan chu pona chang chuan an lo mu ve renga arukin shi heng ril ru ne in lo tuma ti in avaluta Quingju in a mu ve le chuan engi hetai ron ti ati a yan ran chuan miao miao nu te kanya adam lo po min shil lawa hei tu na ka shat ve le ama en kol tumin karun kalani hi ati a Quingju chuan va panin ava en kwala ingai to tak takani chuan khonge athil tur engma poiron keng nange ati vela nurse churon langin abil chu peturin alo shela Quingju chuan valawatin ole kan lo me ati a shi heng poron in rol watin abil ken lai chu wala in keiman kalau pe ang lungai su ati a ma se ko la donga office lama an boya wangin man mo taka akalangai ta si a Quingju chuan kal ro I boy si a hei chu kalau ngai to thelom alo ti a noi chung chuan ole nakina karon kal li ang ti in a chhuaka Quingju po chuan miao miao hne na chuan boyi bil hi kawa pelokange tikhan lo omla mamoi nei chuan nurse lo ko don nia ati a miao miao po chuan ngai to lo tur chuan lo ti ve a bilvel pek na a han zong kwal vela Quingju po chuan chuti la chuan miao miao chu anu te yan ran chuan war ta chang chuan lo shwai chhuaka stepa hian an lo kal meka khu ta min kal pui lok ro alo ti a miao miao chuan anu in ala ka film khur tur a shil thu te soin angei hle a yan ran chuan stepa chuan mi om lo lai tak chuan nem thla ka lo tum hi alo ni ma se miao miao chu lo in vengin alo om sona ama zok chu atla thlata zoka Quingju po chu miao miao ru ma bathlen chuan alo om si lo chu man mo dewin na zong ngala ava mo chuan
cha im tinge he tai lo om da ya I ru mai om si lo wa ka hlau thong man lom alo ti a Meo meo chuan anu te khuan min nam thla ka tuma ma se kalo om san mana ama zok atla alo ti a an pahnih chuan an kal san ta dai yan ran chuan operation hi alo pal tlang me ka pona queen ju te nu fa chuan lo ngakin shi henga ron thlen chuan queen ju chu I cha im na te ne yem ti in en kwal nga la ma se ani chuan ama ni lowin yan ran lom ti in alo shilwat shi heng nu po chu ron thlengin queen ju ron ben tum ngal ringota ma se aku chu alo man chata a hau chia ma queen ju chu chutianga yan ran om chana te chuan pu in tha tumani ati a ma se meo meo chuan chutianga ni lo thu le thu dik swe tum chu shi heng nu chuan lo dang wata thu dik a soyang ti a hlau chu meo meo zok chu do soi lo turin ati vak ringota chutia anin ho boy ve lai chuan yan ran po chu operation room atang chuan an lo nor chhuaka a chan chin an lo zo chuan tuna chuan thil lo om lu to ko om to lawa ma se a ke hian tor mai the ni ri ro in lo siam fel sa don nia ati chuan shi heng nu chuan queen ju chu nangma wang vek ti in ben tum le a shi heng chuan lo dangin damdo in ani hi in sum ve deu ro alo ti a yan ran po chu ward lama chol ha dam ama moti in an nor taboka yan ran ron har chuan a ke na thule engi achunga thlingdon ti in zota shi heng le anu chu abula lo omin anu chuan a ke chu a chan thei mai thei thule a kal thei to lo mai thei thu te chu alo shela ma se lunga su shi heng hian en kol don che alom alo ti a meo meo te po chuan anu te chu vatlo ve an tuma meo meo chuan tinge kan tlo kheranga ya kan chunga aswa si a ati chuan queen ju chuan kan tlo don hleinem kan va en mai mai don alom eng tiangin nge anati in an kal taboka shi heng nu le yan ran chuan shi heng ril ro lo hne chu an tum le meka yan ran chuan shi heng min en kolang ti ro alo ti a anu po chuan khanu queen ju zui lo khan ama hi en kolang che itana ator na te kha sheta che alo ti ve a ma se shi heng chuan anu chu a thil ti alo in ro to lo tur chuan ati a yan ran chu ama en kol turin caregiver thattak lak sak tur thu a shil boka anu chuan lom lo takin min ngai to tak tak lo ani hi kei po hi thi da ila a tha zo kang a ti vela queen ju te po chu lo thlengin pona chuan an chong chu an lo sha a shi heng chuan chutia anui na soita ka chuan ole ani kanu nang po ka en kol em mang che chutiang bokin yan ran chunga thil thleng po hi ka kuta da ro ka ching felang alo ti ve a chutia asoi chu queen ju chuan lo sha in a ril ru chu an na ve dewa shi heng chuan angai ven ve tak tak to emo alo ti la ya yan ran chutia a boy pui tur chu alom lo hle a mia meo po chuan anu ril run na mel chu mu in anu lungai su midang mel chadeu pasal tur kan zong do na lom alo ti a ti chuan roma po lut talo chuan kalan tuma an kal tur chu shi heng chuan va mu in anu hne na chuan ti tur ka nei kalo vakal masa ange ti in a chuak nga la va zuin queen ju chu awati dinga kathil soi tur hi min ngai thlak sak ro awati a ani chuan lo du lowin yan ran kha va nei ro I du ani kha ke ni chu engma kan ni lowe alo ti a shi heng chuan a nei don lo thu le yan ran chu a mangai lo thu alo shila hun pe tur chuan a ngen le a meo meo churon in rolin anu chu kaltir turin le a hlimna lo da lo tur chuan a ti a an kal san ta dai shi heng secretary churun tlanin thil shil tur che ka nei alo ti a alo thin rim bok nen alo ngai thlapei lawa a kal san ve dai a secretary chuan a ma a nangma chan him tu che kha tu na inupui hi ania sin ti in kal nu chuan a soi chun zom sha ma shi heng le queen ju te po chu an lawin chen fel to a queen ju chu alom hle a ma se shi heng chu alom ve mel hau law meo meo chuan tu te emo chu signalin mi pa pali hi an ma a chuan ron in line in chi bayan run buk ba ka queen ju te anin chen na an lom pui thuan lo hlana meo meo engi omsia ti ya zo chuan anu hne na chuan heng mi te hi I pasal tur te ata na kalo thlan deu te anya Fox City ya mi house tak tak fa te anya I du I thlang theyang alo ti a shi heng chuan meo meo chu alo khapa
mà se queen chu về chuan ati that thu lo shelin chumi te chu kanin chen lom nan kan bazar donia kan va in ti in an kala shi hengan dana tum chu chung mi pa te chuan an lo dang ve a ti chuan an kala shi heng la chu anu in run kolin anin chen an ti fel to ni chuan lo ho va torin le yan ran ne na in nei na tur ra manangai thu chu alo shila anin mel le Queen Julie she heng secretary khalawin mu in secretary chuan thudik chu lo shilin she heng chutia omna chan pu thudik ala sha lo wanga ni ti in anin carboy na chu chingfel se adu thu chu a shela Queen Ju te nu fa chuan yan ran le she heng te in hwal na chu wa chim ve in an lo ti ro pu yin mi tam tak an lo so ma Queen Ju chuan a ril ru chuan kanin hwal khan tiang hian an ti ro pui si lawa tuna thattakin an ti ya mi te an so ma alo ti vel me ka she heng nu churon kalin an nu fa chuan chulai hmuna omlo turan ni thu chu shilin alo zil shepa Queen Ju po chuan lo chang ve zelin yan ran chuan run som ve in she heng nu hne na chuan in ti boy tiu lo turin alo ti a she heng ngei po ron kalin boina omem ni a ron ti a an ni chuan a omlo hei hemi te nu fa hi som lawin an lo kal ve a boina an siam kan hlawani an lo ti a she heng chuan kan chan don ikalang u alo ti a stage chuan an host chuan anin hwal na an chan to tur thu churun puangin mi te chuan an zuno choin an lo lom pui hle a ma se host chu kaltirin Queen Ju chuan mic chu a han chela an zawai ma a chuan soitura nei thu chu a puanga secretary kha akawa ani chuan bodyguard pakhat hi aron hnuk lut boka stage a chuan hanlonin thil omza zong zong diklo taka yan ranin shi henga ril ru alak ben dan tele a bodyguard nen chang ruala intu ra an thil pulwanga moilo shelawa a om dan tele Queen Ju hotel avalu dan te chu asoi ta veka yan ranin ama chu nei du wanga chu tianga thil ti vela ni thu chu asoi ta a yan ran chu azak kher mai she heng po chuan ilo makle mai ka ngai angilo ni lo ati a yan ran chuan Queen Ju chu han khoya tum ringota ma se ani chuan alo nem tlup popa chu takara she heng nu chu tiang thil a shat wang chuan ni kho shelawin atlu ve boka hospital a chuan she heng nu churon har chuakin an lo ngai ven wata anu chuan ril ru shom takin khatiang thil kha Yan khan ati ang ti ring kalaw shelawa nangma nei tir che kalaw tuma Queen Ju hlam che in apoi ka ti tak zetani minlo bum na sa e mani mase nangma ama a alo chan to awang che khan ani chunga ka in thiam theilawani ati chuan a secretary chuan thudik ron soin ama car accident atolo nana lo pui tu kha yan ran ni lovin Queen Ju ani thu chu asoya CCTV anei te chu enti ra chu tiang zong zong an mu nu chuan anin thiam lo hle a anu po chuan ama le miao kalo ti du da chin kha apoi tak zetani ti in shi heng chu an mani shwailet va tur chuan ati a secretary chu khongi annom ti in a chhoitir ngala annu fa in mun dangan pan na tur flight ticket an lak thu te an chui chwa chep to thu te chu asoya man mo tak chuan airport lam chu an pan ngale miao le Queen Ju te po chu an thil ho nen chuan an lo chhuak ve don chi a kara chuan chuangin miao chuan nu kan kal don tak ami ati a Queen Ju chuan o boite mun danga nun thar kan chen don a lom alo ti a an in lam chu an en le a miao chuan a ril ru chuan anu hian apa hi adu ti ka sia kalsan po a she reng sia alo ti ve a she heng te po chu kar chuan airport lam chu man mo tak chuan an pana a secretary chu khalchak tur ti in atur seka van lam a hoi chuan thlona thlok a mu a Queen Ju te nu fa an kal to nge ya ringin kar chu adin ti ra kongpuya chuan tlan chhuakin Queen Ju tinge chans wei khatal min pek le lo ti in out to ra chutia lungai taka anu pui le fanu ten an kalsan nia arin lai chuan miao chuan a pa ti ron kawin kan kal le hleinem alo ti a Queen Ju lama chuan tlan phein awakwa thlopa engkim ka sheto kala ka chang hian in kal sun theilawang ka hmangai che u ti in a kwa vong vonga Queen Ju po chu a hlim ta hle a top ta